man lai hian Greenwood ram nuam le thing le mau ramsa chitin reng omna mun hi a oma chuta chuan chung ko hlim thei tak hi an fa te pahni Brody ale an fanu nei chun kuini te nen an cheng ve ani kuini chu a mel tha in a fel em a u Brody a chu na tul a pianga a lo pui ve thin ani ma se van doi thak takin an nu le pa te chuan an boral san thuta an u nawa an lo en kol turin an huan moi tak chu an hnut chha he huan hi an thla tu te atanga an in ro chun zel ni in a chunga hian savamoi em te pangpar wang le dangdai tak te an omani an u naw chuan an in hmangai in an in ngaina em a bik takin Brody a hian a u naw nu chu angai sakin a thei angin a veng him thin ani ti chuan an chung te tel lavin hun chu an mang chho ve raka hun te chu kal ve zelin engkim tluang takin akala ma se tum khat chu khokheng an ma chon ve tatlat mai Greenwood ram chu a rauzavin tui a omlo awangin engpangpar ma andam khochuak zo lova chutiang bokin ramsa te po zoin an thi ve mek bokani sawa te chu omna tur mun dang ngai to in an thlok bau zawa Brody le kuini te po an huan chu khokheng chuan a zwa bi khau lo Brody ya chuan a u naw nu kuini hne na chuan arap thak tak zetani hetiang renga khokheng na sa hi kala mungai love thing le mau zong ati chhevekani ati a kuini pon lungai tak hian he huan chau hi kan chung te khan min hnut chha a chan him dan kong om sham se o eng anga har sa po ni se he huan chan him nan hi chuan ka ti thei vekang ti in thok an la haka chuti lai tak chuan an lampana Peter rongkal chat hi an muta a chawin aril tham hmel hle ani Peter chuan an hne na zoite hian min pui sham te u ka chawin eitur engma ka nei si lawa khongai in eitur min pete u karil atam tuk ti in Brody ate u naw khongai na chu an dila kuini chuan alo khongai em a hne na chuan iwang khongai thlak tak ina eitur tle ma zong kan la neya poi ti lo chuan kan ina min lo zui ro ati a ti chuan kuini le Brody ate chuan lom takin Peter te chu an ina an thlen tira an eitur nei ang te chu pe in hlim takin an ei hawa Peter te chuan naute u kalome he khokheng na sa tak noya hian nangni u naw chau hian eitur min pe phalani midang te chuan an mani tan an da thaveka a then phei chuan min hnot bau hi alani ati a soi zo ve le eng ron phezokin Peter te chu lasithil ti thei taka aron in thlak danglam ta a Brody le kuini te chuan mak an ti in angai na shelo zet hian an lo ena lasi chu nuin an hne na chuan Greenwood ram en kol tu le veng him tu kani a mi thatak in ni chu wangin in huan po chan him turin pui cheu ka du ani ma se chung thil ti tur chuan in huai sen lo ti ka hriat ma sak photangai ani ati a Brody chu alom kher mai rang tak hian he huan chan him tur hian min pui idu tak zetamo ati dan isya amo anti a kuini po lo in rol vatin la si hne na chuan he huan chau hi kan chung te khan min hnut chha a chan him nan chuan eng po kan ti theyang ati a la si chu alung oi mel kher mai bungat ngatin an hne na chuan in u naw hian rang ka chak lui thing tong theile savazai thei in zon hu thei chuan in huan hi angai angin a om le ang rang ka chak lui chuan he khokheng na zet hi atinep theyanga thingkung tong thein thing le maute atinung le anga savazai thei pon ram sadang te chu huana kir le turin a hip khom don ani ati a Brody a chuan ma se chung doi thil te chu khonge kan hmu theyang ti in alo zot let fata kuini pon zoite hian khongai in azon na tur lam min ko hmu theyangem ati a lasi Peter te chu bungat ngatin an hne na chuan in ma zona ngil takin kal ula ni chhuana lam hoin tlang dung pakhat in hmu anga chuta chuan tlang lian pui pakwa in hmu theyang nangmani pui turin mi fin tak pakhat alo om bokang ma se in jin kong zo tur hi a har sa in chulai hmuna chuan kumkhwa a in tan lo nan fim khur hle ang cheu ati a
a soizo ve le eng ron phele zokin lasipitar te chu about tadai ani Brody le kuini te chuan makti takin anin ena chuta lasipitar te o chuan kha zung kha ka pui thei dan chewani mi thatak in ni a he huan hi in chan him nge nge turani ati a kuini chuan kan lom lu tuke ti in lasi chu lom thu an shila chumi hnuwa chuan an u nau chuan an ti turte soidunin an hmabak hlen tur chu an huphur ru hle ani Brody chuan tlanga chuan kalin doi thil te chu keman ka vazong mu ange nang chu ina lo omin I theidan angin huan hi lo en ko lang che ti in a u nau nu chu an shila kuini chuan hlau thong tak hian ma se he jin kong hi a hlau om em si a irwalin ka local ve zo ka nge ati a Brody chuan alu lo thingin nilove din mun hlau oma ka om tir theilo che ka thu soite hi ngai thlaro I u nau pa hian rang ka chaklui thing tong theile savazai theite chu ka zong mu em ang min ring ro ati a kuini chuan a u nau pa chu angai twa hle mai ma se Brody chuan aril ru asiam felvek to awangin arem tir pui ve mai angai ani reivak lova Brody chuan a u nau nu chu mang tha in lasi in ashil ang khan ni chuan lampanin ngil takin akala thui tak akal nuwa chuan a chaw to hle mai ani kwana a chuan tlang pakwa in zom put te chu a mu theita chu tlang thut huna chuan ama lo ngak reng tu putar fing zet hi a mungal thwaya Brody chuan putar chu doi thil chungchang lasi in ashil te chu an zota putar chuan rangka chaklui thingtong theite le savazai theite chu he tlang zinga asang bera khian a omani akong abum bawin a sheom em a baka helai hi tlang lian ram huai swal zet lalna le athu hnuaya om ani a nangma ti boinan engpo ati theyang ati a Brody chuan ram huai chu katan hne theidan kong a omangem ti in alo zota putar chuan alu lo bungat ngatin engpo thlengse malam panin ikal ngar turani ram huai chuan iril ru ala peng tur ani lo ilu kha voi khat po I hoi sonani chuan lunga I changha lang chu sherengang che ati a Brody chuan putar chu lom thu shilin tlang lampanin akal nga la putar soi ang khan tlang lian ram huai swal tak chuan athu nei na chunga midang anron lu ve a phal hau lo hei hi a chan chu tlang chi pa doi thil om zong te ama tan a hau vek wang ani Brody chuan tlang chu alon chawa heti lai hian ram huai swal le phakar zet chu asira alo thlok ve lawa aril ru chuan mishing chaklo tak hian ka ro hlute min lak sak atumani mo engtin ye ka shem don ilo enang miang ati a heti lai hian Brody chu tlang chip lampanin khama alo in hamtang ve changa thok le khata nui ri ring tak le thori suk ri asheta Brody chu ahlawin a khur zoya chuta ramhuai o chu shezuin anhena chuan dinghal ro engwangin nge kalal rama iron lu ru he tlang pakwa te chunga thunei tu hi kani ike voi khat po ipen le chuan lunga I changha lang ati a Brody chuan a hlau em awangin alo ip choya aril ru chuan chu engthom nge ni ta avan rap om em ramhuai em ni kanunga hian a om chiang mai ati a alu chu thingwak wakin a khuna salutuk chu ti re atuma Brody nunglam hoisu malam panzel ro ti in a infui mola ma se ramhuai thom chu ring twalin Brody chu a kut king ni in net takin khampanga chuan a inwan tanga khur zoin a nunglam an hoi zawa hlau tak hian ramhuai khonge I om ilo in ma chonang miang ati a ma se mit khapkar lova Brody chu lung milima achangta ani eng ron phezokin tlang lian ramhuai chu Brody limbula aron in lara nui hwa in mishing lak lo lutuk he tlanga ro hlu te hi tu man an la turani lo ati a heti lai hian an huan ro taka chuan kuini chu thingbung chunga thu in puan alo thui ve mek boka a u nau pa chu angai to em a aril ru in khokheng hi anasa twal si a
khonge brodi hi a omta kang atia chuta akut chu siawa chun palin athi zoi zoya kuini chuan mang ang tak hian avan na tak em siaw hian min la chun ngai reng reng lova ka unau pa chunga thil thalo tak a thleng ti na em niang ka zon mu thua ya ngai ani ti in chu me che hwai sen tak chu a in siam sok soka ni chhuana lam hoin a unau pa zong muturin a chuak nga la ti chuan kal zelin ani kwana a chuan tlang pako omna chu a thleng ve ta a u ang thavin tlang chut muna putar fing tak kha a mu ve le a rang taka putar chu pan hnai vatin a hne na chuan kapu rang ka chak lui zong muturin helai muna hian ka u aron kala a omna ilo shamia lem ti in an zota putar chuan alu lo thingin nitam tak liam ta a khan tlang chhip lampanin akal to ani alo la kir lo ani chuan tlang ram hwain lunga a chantir ani nge yang atia kuini chuan kapu khongain min puiro engting nge kan huan le ka u nau pa nei chun chu ka chan him theyang ti in an zot le a putar chuan tlang sang bera khian lon la ta chuan rang ka chak luite thing tong theile savazai thei I han muang ram hwai chuan ti boy che tumin a thei top alo chhuanga ma se eng po thleng se nunglam I hoi turani lo I hoi kirani chuan lunga I changha lang chung doi thil te chu I han lak thei chuan ram hwai po abawanga chumi hnuwa helam hoi hian I u nau pa lim chu ron lum thala mishinga aron changle mayang atia kuini chuan putar chu lom thu shil molmolin tlang chhip lampanin akal nga la tlang lian ram hwai chu ron lang ngal thuain alung a oi lo hle a tlang panga chuan kuini chu har sati takin alon trau trawa a hnunga chuan chumak tak ron insiamin ram hwai chu aron in lara boruaka a thlok luap ani nui hwa hwa chung hian mimol nang pakhat le mo he meicha hi a u ain a chaklo zop nge yang ti in kuini ma a tak a inlan thuta ani po alo phuzok ani ram hwai chuan a vau zuita a kuini hne na chuan nang meichia nungdama ila omdu ani chuan let le ngal ro pen khat po I pen le ani chuan ram hwai mel chhezeta kati changha lang che ati a kuini chuan alu thingin akutin abeng a hupa chuta ring taka avin nang ram hwai thu soi mai hi ka oi lawang min ti thai tum boi du su ti in malama hwai sen takin akal chun zoma ram hwai chuan tlang chu ti ngin durin lunglian tak tak te ron lum ma se kuini chu in ti chakluin malam panin akal zela ram hwai chuan bawra ka thlok chungin alo thli thlai ve reng bokani mak ati in a thim rim to hle a engthil nge thleng ta ngati nge he meichia hian a hlau ve mia lo a tha e tun tum chu nasa takin kan thlem zo ka nge ti in akut chu an vaya chu ve le chhum ron langin kuini kal kong chu pangpar moi tak takin aron chei zunga chung thil te chu moin nal em ma se kuini chu ading khomwang du hau lo tlang chhip thlen thwai chu atum ru hle a pangpar nal tak te chuan kuini hne na chuan nula mel thate local la min ron thliak ro an lo ti a theira tui mel tak te pon ama chu lo kavin iril tramin I tui hal to om hle si a local la min ron eiro an lo ti a ma se kuini chuan haider lui tlatin malam panin akal zela reilo te a chung doi manga siam pangpar le thingra te chu vaivuta an changta a chumi hnu reilo te a kuini ma a chuan lalfa pa mil tha le hausa jet hi alo in lar ve le a kuini chu du mel taka lo en vongin akut chu a phar chhuaka a hne na chuan nang hi meichia ka hmu to zonga ila mel thaberang karwalin lal ina ron kal ve ta che ti in alo soma kuini chuan mak ati hle mai ma se alu chu thingin lalfa pa hne na chuan ka theilo tlang chhip ka thlen ma chu khoya ma ka kal theilo ati hne a ti chuan lalfa pa po akal santa ani lalfa pa kha ram hwaya ron changle thwain kuini kal liam ta chu a thlir wanga aril ru chuan a tha e lalfa pa meu pon a thlem thu theilo che ani mo
kan lo en le ang tun tum chu ikir le nge to ang ati a kuini chu mun fai lai deuh pakhat hi thleng hlolin ta chuan a u milima lo changta chu a hmu a rang taka pan hnai vatin an thlamwana ane na chuan ka u kan huan le nangma chan him turin karon kale engkim a thale vek mayang min lo ngak char la tlang chhip ka thleng watanga kan hong dun don nia ati a thok le khata an bula chuan tlang ram huai lu pahnih nei chu aron in lan thuta kuini ne na chuan ishedike kha I u nau pa nge yani ani chuan I u nau pa lim hi lala ina hon puiro ti chuan mishinga aron changle nga lang ati a kuini chu in ngai twa rau ravin aril ru chuan nunglam ka hoi chuan lunga ka changhal don ani ati a chuta ram huai ne na chuan nang ram huai mi bum mang min bum thei ring hau su ti in akal san daya ram huai chuan makti zetin avan lulul tak em tuna chuan ti dang kong khat chawa omta ti in akut aphar chhuaka kuini kal kong chu nim cha tak le hlingin ati khata tlang chhip a thleng mayang ti a hlau to tak zetani chuta kuini ma a apple keng chungin a inlan le ta a apple chu hlinga an chun tira chu vele apple chu toiralin tuya a changhela chung thilte kuinin a hmu chuan a hlau kher mai ramhuai chu a intibau zui daya kuini chuan engtin nge heng hlin te hi ka kalpel theyang tingai na kawan she to lo tak em ati a hun har saber aton lai chuan a mitha a brody a mel hlim takle an huan moi takte chu an ron langa chu chuan aron fui thar le ta a ama ai zongin atum atiru le zwalani ti chuan hling mun paltlang tum chuan ake apen chhuaka hling te chuan lo chunin ake po athi du hle a na ati tak setani ma se malam pan lui zelin aril ru chuan kabei dong thiang lo brody an min lo nga kreng to a baka kan huanin min mamo ani ati a thok le khata eng lo phezokin nim le hling zong zong de chu an ron bau duaka akena zong zong te po an bau fekani mak ati kher mai ake chu enin avan mak tak em hling te kha an bau zauta keipo ama ai zongin ka chakle ta e ati a har sanatam tak apal tlang nu in atopa chuan tlang chhip chu a thleng ta chuta chuan rang ka chak luite thingtong theile savazai theite chu azong muthwaya rang ka chak lui bula chuan thingkung lian le upato tak hi a hmu a azara chuan savamoi tak hi a lo zai hlara savate chuan avan lomom tak em kan hau tunu alo thleng ta e alo ti a kuini chuan lim takin thingkung chu a phan hnaya thing chuan akaron angin a hnena chuan nula huai sen takini he tlang ron lon chuak ma saber hi ini boke chu wang chuan kan hau tunu ini to ang ati a chu vele thingbul vela chuan eng ron phezokin doi thil pathum te chu kuinin aken thamlek turin anin ti te ta a akuta chuan an em phut mai ani an bula chuan ramhuai kha aron in lar le thuta a hlau thon mel tak setani kuini bula chuan a theilo mei che chaklo takin min hne ta ka oi theilo ati a soizo ve le vai vuta a changha lani putarin a shilang khan brody lim chu aluma ti chuan ani po mishinga aron changle ta a unau pani te chu hlim takin anin kwa vong mai ani an ina hongngal vatin kuini chuan a doi thil te chu ala chhuaka rang ka chak lui chuan rang takin khokhen chu atizia omngala thingtong thein thlai le thingte trau turin apui boka savazai theipun ram sadang te chu rongkir le turin alo hip khom ve bokani anni unau pun green uta cheng mi puite chu chanpuin green udram chu an chan him theita ani mi zong zongin an unau chu an ngaina in anni pon an huan chu uluk le thatakin an enkola in ngei le hlim takin an cheng dun zelani atopta he chanela thunthute minlo ngai thak sakawangin lom thu kan chila che
ila subscribe lawan ni chuan khongain min han subscribe la ti chuan thon tu dang ngai nom tak tak kan ron da bel zel don nia